Century Collection mizo channel ngai thatu zong te chibai le vek ule tun truma chuan Margarita Bairi thuro chia ti danglam ching chanchin kan ngai thadona ko tin engtin nge achunga rowrel ti thlengin kan soidona ni kan soitran tak tak ma in ka video te thai lo ti ni chuan like button kha milo me sakla tin ka channel hi lo la subscribe lo ni chuan subscribe button kha milo me sak bokla video tharapiang mu theinan bell button kha milo on sak bok donia Margarita Bair hi kumsang khazariat somriat panga September ni som panga a German ram Saxony state ta khopuilian vaklo abistofa alo pianga achung tele athian te chuan Grita ti inan ko thina ni apa chu an khuwa chuan mi chalang le mi te za kai tak ani a afanu po chu nuam takin akho sathin ti nani ber chu school thabera lutin a in cheidan te po afelin mi hausa chung ku ami ti a riat ngoi thina Grita chu alo nula chuan ati tuayanal hle a hel tu po anga in tlangwal rang hausa le lar tak tak te pon an ron helin nei an dil hial thina ni ma se anu le pa te chuan pasal nei mai chu an la rem ti bik lova Grita nu le pa te chu chung ko kho sak niam ve takatanga lo chor chuak an ni bok nen apa hi an khuwa a bank manager ani ma chuan lungal theilai chuak tu ani thina ni anu ero chu phekhok siam tu fanu ani ve thunga anu le pa te chuan chung ko pa ngai tak le mi tha tak nei se an du hle ani Grita chu kumsom hni pahni ani chuan anu le pa te chuan engineer hlotling tak port press laran nupuya adil na chu an rem ti ta a pasal chu anu le pa te duang taka hausa mi za kai chung ko kho sa thei taka tanga seilian ani boka an phur le a ti chuan Grita po chuan port ta som na chu apom vele tamai boka ma se anu mai atang chuan buena an nei chhotrana Grita chuan port chu nupui nei to ani ti a hre chuak ta a ma se port chuan an in then to thu le kot lama in then na an ti fel to thu asoya an buena dang le chu Grita chuan pasal hual arukin alo nei reng chu alo ni a Clark na thok hand marker hands ani a mi hausa tak chung kwa ani lova sum lampo anga lem lo hle ma se Grita chuan a mangai tlat mai thunga anin lai chin na ti top mai chu a phal lo ani ma se mi hausa tak nu pui ni adua du a sum han man vel le adu a piang pe thei tur pasal han nei chu adu boxi chu tiang kar vela a om lai sang kha zakwa pasari April tha chuan Grita pate chu a borala ama hi mire thei chom na ina officer in charge ani a thuro chia chuan a in le lo zong chu Grita tan alo da vek mai hi alo ni a chutia Grita kuta a in le lo zong a han om tamai chu tu ma point mak ti zong in an en chuang lova abial pa nen chuan nuno om atanga nuno om le zual an nei pha ta ani ma se Grita tan chuan van nei na ain hong reng bik lova reivak lo nuwa chuan ko ta in hual na alo nei pui thlap to a pasal hual chuan le kha thon le thil pek aron thon ta a le kha thona chuan Chemnitz bul hnai maya in alua thu le chumi bul hnaya aron om chuan in tlopol samdona wangin chu hmuna chuan ron in son mai turin aron ti ta chu thu Grita na hria chuan a du lo hle a du lo viau ma se Grita chuan nuam sa taka khosak adu miau si a chu a pasal tur chu mi hausa anu le pa te po in an du pui ngoi ani awang te nuam sa taka khosa tur chuan thorim angai zia te angai tua chuan a pasal hual chuan chu tianga thorim ngai lovin nuam sa takin ada the ani ti a hrekiau boxi ma se chu tianga mangai wang em po ni lova han nei ngot chu a hre ve tho boxi a ni le tha te chu aliam ve zela pasala nei ni tur po chu alo hnai ve zela anin nei ni tur po an soi fel vek to a zungbun nen lam an lei fel vek to bok Grita chuan a hupur ru ang reng hle a angai na tak po a hrelova ti chuan mei ni som pathum sang kha zakwa pasaria chuan Chemnitz lampan chuan relin an chuak taroi maya porta chen na in an va thlen chuan ani chuan alo lom thiam hle a tlai lama zanria te kil duna zan lam hun an man dun dan tur thlengin alo ruwa man sa diama ma se Grita po in zan lama an hun man dan tura chuan ruwa man na alo nei lok ve sa ran maya eng mo soya an ti kwal luam nu chuan Grita chuan port chu
in tur a siam sak ta a ma se ni danga a in tur siam sak thin te nen chuan a in ang lo hle ani tur da na botol aru ka a lekha chhiarna do kan hnuaya da chu ala chuak ta a porta in tur nowa chuan tlema zong a far bok por chuan rang takin chu in tur chu aron la thuaya a in ta ngal vek maya a in zo chia chu chera chuan thu nokin grita chu zoi muang in a hmalama aron dinga a silaya phora grita chuan a kap ta ani aka lai tak chuan an omna pia chia biak indar chu alo rik ve chi awangin silai ri chu biak indar ri chuan alu alan ni hle ani chumi hnu chuan grita chuan porta do kan hnuaya lekha le pen chu ala a port le italian nula lekha in thon na ni om taka phua chop chu aziak ta a chuta chuan italian nula nen chuan an love letter in thon ni le chu nula chuan a phat sana wangin asum le pai le ama nun na po chu luto lowa a hmangai na dik tak chu von nun reng adu awanga ama nun na la tamai angin lekha thona aziak hloma ti chuan silai chu portabula chuan dim te ada in a chua san ta ani rang takin rail station lam apana Freiburg lampan tura rela chuan a chuang ta a chumini chu thotran ni ani bok mi te chu an buain an zinuai maya a thut hmuna tang chuan rela chuan mi an tam em awangin tuman min ring hlel chuang lawang ti in ama le ama chu a in hnem mola Freiburg a thlen chuan chu mi hausa fanu duam tak chuan engma thleng lo ang mai in anun chu a chena in ti hlim na hmuna te akala anuya a eya zu a in boka aruka athil ti ten om tak chu anui mel thatak mai chuan a hlia khu tlatani khatia porta a chua san hnu khan porta unau pa chu porta tlo turin a ina chuan aron kala athil hmu chuan a thong kher mai port chu thi hnuangin awa hmuwa abula silai le lekha chu a hmu ngal boka lekha a port chuan a unau pa chu ngaidam turangen na le anun hlim taka hmang tura adu na te alo inziak tela chu lekha a hmu chuan porta zi ani aring theilowa police a ko ta ngala police an lo thlenga investigation an ti chuan mani in ti hlum angin case chu an ziak ta ani ma se porta unau pa chuan portan anei ro sum zong grita tan ada a chumi hnuwa ama le ama ain ti hlum chu a ring theilo ani ti chuan handwriting expert te hne na a lekha hnu chhia chu an en tir ta a ani chuan port ku ziak ani lo thu chiang takin alo hrilani porta unau pa chuan police hne na chuan chu thu chu awa hrila case chu chui thale turin awangen ta ani grita churin hlel kai ber ani ta a police te chuan an pate thi na a thu ro chhia da te po khan thil fel lo alo om reng lo mo ti in an en fia ta a ka rei lo te an en thak nu chuan a le kha chu an zong chuak ta a thil dik lo a om nia an hriat nuwa chuan man theina tur khop tlingin an hriat nu chuan an man ta ani police station an hruaya grita chu a pate thu ro chhia da le a pasal hual thi chungchanga thu an zot fia ta a grita chuan a in puan mai chu tha in a hreta a in puan na le kha chu a ziak ta ani ti chuan grita le anu chu a pate thu ro chhia da chungchang thu buaya an man ta a kumsang kha zakwa pasari jun ni somni pakwa a chuan a thu buai chu Freiburg district kota an ngai tua tran ta a mi puile chanchin bumi sang chuang fe ta chu ko chhunga lu tumin anin nor buai luya chanchin bumi telam chuan an khobor sa ber fanu chung chang chu an chhuwa chuaya apa chu a fanu chung chang awang chuan aril ruwa buain azak lea media le mi puilamin an bor vereng boxi awang chuan ataksa in zo lovin a chawa kumsang khazakwa pasari august tha chuan a boral ta ani trial an nei top na ber tur mani nia chuan thu hretu mi som paruk te chu an thu hriat ang te soi turin ko chua an ni ta a grita chu thu ro chhia tidang lam le tual that tua pu ania grita chuan a hremna ti nep turin angen ve na sa hle bok ti chuan thu buai ngai tua tu lam mi som pahnih lai chuan thiam lo chan tir na zong atang chuan an in hnuk dok le ta a ma se jat chuan thi turin a chung thu arel ta thawani amai ro chu zela dam chung tang tura a hremna ti nep jok turin ngen na saviau ma se
an ramlal ber chuan Greta chu tumlok sa le duwang renga ti suala angai tlata wangin kumsang kha zakua pariat July ni somni pathuma ti hlum turin arel ta a anu po chu kumhni lungin tang tura achung thu rel ani bok July ni somni pakhat sang kha zakua pariata chuan Greta le anu chu atop nan in mang tha turin hun an mandun tira ti chuan ni somni pathum July sang kha zakua pariat jing lamda rukle chan vea chuan Greta chu an khai hlum na lam tur pan chuan zoi muangin aron kala atop nan thu soidu anei le nei lawan zo chuan kapa ikuta ka tharau ka koltire ti zonga soya ti chuan an khai hlum ta ani akuang chumoi takin an chei saka atu ka chuan an chung ko thlan muala apa an phum na kianga chuan an phum ve ta a anu po chu a thi chuan chu hmuna tho chuan a fanu le a pasal an phum na hmuna chuan an phum ve le ani Greta bialpa henmarker po chu ruk thu buai siam sak ani a thlasom ni chung zela tan nuwa Argentina rama tunbul tran thar turin akal le ta ani ole tun tuma tan chuan kan du tok le photanga ka video min lo thlir sak tu te in zawa in lom thu ka khil chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngai nom jok ron ti chua le kan tumanga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hun man nuam vekule